A hmasa berin kan channel Media Evangelism Network lo ngaithla thin tute in zavaiin Isua Krista hmingin chibei kan buk leh vek a che u. Tun chumah hian tunlaia mite buaipui em em chawlhni Sabbath chungchanga inzawhna hrang hrangte chhanna hun Part June-a ka rawn hmang leh dawn a, Pastor PL Biakchhawna'n inzawhna te Bible thu hmangin min chhansak leh dawn a ni. A bul atanga a tawp thlenga in lo ngaihthlak phawt chuan hlawkna ropui tak in chhar ngei ka beisei tlat a ni. Awle zawhna kan inzawt chho tan mawp mawp ang a, zawhna hmasa ber atan chuan tunlai hian mi thenkhat hian thuthlung thar huna Isua thaw leh hnuah kha chuan Kristian ten chawlhni Sabbath hi an serh tawh lo va, Isua thaw leh ni Sunday hi an serh tawh zawk tiin media kaltlangin a rawn sawi piap piap mai a, hei hi a dik reng em? Min chhang thei em? Awle, chhang thei e. Hei hi zirtirna dik lo tak a nia. Isua thaw leh hnuah Apostol te leh Kristian te khan Sunday an serh tawh zawk tih thu hi thu dik lo hul hual a nia, an rin thu an phuah mai mai a nih chu. Isua thaw leh hnuah pawh zirtir te khan, Kristian te khan chawlhni dik tak mai Sabbath ni kha an la serh chhunzawm zel zawk a ni. Chu chu a dik ngei ni tih tirhkohte bung 13 chang 14 tangin lo chhiar ang hmiang. Nimahsela anni chu Perga khua ta an kal zel a, Pisidia ram Antiokei khua an thleng a. Tin, chawlhni in inkhawmna inah an lut a, an thu a, tiin chiang takin a sawi a ni. Antiokei khua hi Jentailte khawpui pakhat a ni a, helaiah pawh hian zirtirte khan chawlhni an ser thu chiang takin kan hmu a ni. Tin, Tirhkoh Tibung 13 chang 42ah, Tin an chhuahin chawlh ni leh ah chung thu chu sawi leh atan an ngen a, tiin kan hmu leh a. English Bible, New King James ah chuan, So when the Jews went out of the synagogue, the Gentiles begged that these words might be preached to them the next Sabbath, tih a ni a. A awmzia chu Juda te chu biakin atanga an chhuah hnu chuan Gentile te chuan an thusawi chu chawlh ni leh ah Sabbath leh ah sawi leh turin an ngen a tihna a ni. Khati lai khan tunlaia mite rawn sawi ang hian Isua thawh leh hnuah zirtir ten Sunday hi an lo serh tawh zawk tak tak chu ni se. E, kar leh Sabbath ni nghah kher kher ngai hleinem. Chutiang thu in ngaithla duh zawk a nih phawt chuan naktuk Sunday ni hian kan inkhawm dawn a, chutah chuan kan sawi chhunzawm leh mai dawn nia an ti ngei ang tih a rinawm a ni. Mahse Sunday ni chu an serh loh avangin Sabbath lehah inkhawmna a sawi chhunzawm leh turin an khek ta a nih kha. Tin, Tirhkoh Tibung 13 chang 44 kan chhiar chuan, Tin, chawlh ni lehah chuan, chu chu Sabbath lehah chuan, a khua thawhin Pathian thu ngaithla turin an rawn inkhawm a, tiin chiang takin a sawi chhunzawm nghal a. Hei hian Isua thawh leh hnuah pawh Sunday serh lovin chawlhni Sabbath an serh chhunzawm zel a ni tih kha a ti chiang em em a ni. Kha an Tukei khua an thusawi ngaihnawm ti em em tute khan Sabbath ni ah kha inkhawmna an thusawi khan ngaithla kha a ni a. E a ngaihnawm em mai naktuk Sunday ah pawh Sunday in serh si chuan min sawi zawm sak nghal teuh an ti reng reng lo. Ti awm tak an ni Sunday serh ni se lang chuan mahse an ti miah lo. Chawlh ni leh ah an ti kher kher. Tichuan a chawlh ni leh a lo thlen khan a khua thawiin Pathian thu ngaithla turin lo kal leh a ni tih kan hmu a ni. Tin, Tirhkoh Tibung 60 chang 13 kan en chuan, Tin, chawlhniin kulh kawngkhar pawn lamah lui kamah tawngtaina hmun nia kan rinah chuan kan kal a, tin kan thu a, hmeichhe lo kal khawm ho te hnenah chuan thu kan sawi a, an ti leh ta. Chuvangin chawlhni chuan hna an thawk lova, inkhawmna atan leh a huhova Pathian biakna leh tawngtai hona atan ten hmang zel a ni tih chiang takin kan hmu a ni. Tirhkoh Dubung 17 chang hnih lo en leng aw. Tin, Paul a dan pangain an hnenah lut a, chawlhni vawi thum, chumi awmzia chu Sabbath vawi thum tiin a sap tawngah Pathian lehkha thu atangin khun taka chhut puiin Krista chu hreawm tuar tur reng a nih zia te, mithi zinga ta pawh tho leh tur reng a nih zia te chu a hrilhfiah a ti lang thin a tih thu kan hmu leh ta. Chuvangin, Paula chuan a tih dan pangngai, a chin thin dan pangngaiin chawlhni a cham chhung zawng chawlhni vawi thum kha Pathian biakinah a inkhawm pui thin a nih chu Sunday ni ah a inkhawm ngai reng reng lo tih kha chiang takin kan zu hre thei a ni. Paula pawh hi a pian thar hnuah Sabbath a la ser chhunzawm zel tih Bible atangin chiang takin kan hria a ni. Tirhkohte bung 18 chang li lo en leng aw. Tin, chawlhni apiangin inkhawmna inah khun takin thu a hril thin a, a ti. Every Sabbath, chawlhni apiangin Juda te leh Greek te chu thlem thluk a tum thin a, tih thu kan hmu leh ta a ni. Hetiang hian Paula te, Petera te leh khang zirtir hmasa te khan chawlhni apiangin Pathian biakinah kalin an inkhawm thin a, Sabbath ni an la serh zel a ni tih kan hmu. Sunday ni erawh chu an serh thu reng reng Bible-ah a awm lo va, Tirhkoh Dibung 20 chang sarih tanga 14 ah Sunday ni chuan Tirhkoh Paula te kha a si khawp anin an zin chhuak daih a ni tih kan hmu a ni. Chuvang Isua thawh leh hnuah Sabbath an serh tawh lo, Sunday an serh tawh zawk tia au lung lung thin te hian hniak phawi hauh lovin dawt an sawi tihna a ni e. Bible hmang vekin chhanna a rawn siam a, a chiang kelh kawl hlein ka hria. Thlirtu ten kan hlawkpui ngei ka beisei a, zawhna pahnihna kan kal leng a, a zawhna pahnihna chuanin Isua pawhin a thaw leh hnuah chawlhni ngaih pawimawhna leh serh zel na tura thu hnutchhiah a nei lo ve an ti a, hei hi a dik reng em? Dik lo ve. Vana lawn hma lawkah Lal Isua'n a thu chah chuan nakinah vana a lawn hnu daih hun rei tak hnua thil lo thleng tur Jerusalem chhiat tur thu te leh tih duhdahna lo awm tur thu te a hrilh lawk khan Matthai bung 24 chang 19 atanga 20 ah in tlan bo hun tur chu thlasika emaw chawlhni ah emaw a thlen loh nan tawngtai rawh u tiin a chah lawm lawm a ni. Sabbath ni bawh chhiat phah khawpa tlan bo a tul loh nan tawngtai turin a chah lawm lawm a nih chu. Hei lo liama ngaih pawimawhna a awm thei dawn em ni le? Chawlhni bawhchhia tlan bo pawh a la phal chuang lo a nih chu. Tin, Hebrai bungli chang kua atanga chang sawmah, Chuti chuan Pathian mite tan chuan chawlhnia chawlhna, Sabbath nia chawlhna a la awm ta fo va, tiin Mizo tawng a ziak a. Heta la awm ta fo va tia hi a sap tawng lamah chuan a la awm chhunzawm zel tihna a ni. Tu pawh Pathian chawlhna a lut a chawl ve tawh chuan Pathian tiang khan a hnathawh te chu a chawlhsan ve thin tiin chiang takin Pathian mite tan chuan Sabbath serhna a la awm chhunzawm zel a ni tih Bible ah kan hmu a ni. A sap tawng NIV ah chuan There remains then a Sabbath rest for the people of God tih a ni a. Pathian mite tan chuan Sabbath nia chawlhna hi a la awm chhunzawm zel a ni tihna a ni. Chuvangin tunlaia media hmanga Isua thupek chawlhni Sabbath sawi chhe vak vak tute hian Pathian thu reng reng hi hmuh zawng an hmu nan hmu tak tak lo a, a tiang kha an nih awm hi maw? Heng Bible chang kan han chhiar chhuah zo zai te hi an chhiar ve vek tho awm si a, mahse an hrethiam tlat si lo hi a mak hle a ni. Anmahni pawltu thlarau hi Pathian a chhuak thlarau dik tak a ni lo aniang tih a rin theih mai awm e. Awle, a fiah hle mai a, a lawmawm hle mai. A nih chuanin Mathaia bung 12 chang khata kan hmuh angin Isua leh a zirtirte pawhin Chawlhni an bawh chhe ve tho a, chawlhniah te buh hmunah te an kal a, an ngai pawimawh vak tawh lo tihna a ni mai lo maw? Le he thu pawh hi an zawt fo reng a. Mathai bung 12 chang khat thu ah Isua leh zirtir ten chawlhni an bawh chhiat awm reng reng kan hre ve hauh lo mai. Buh hmuna an kal tlang te kha an bawh chhiatna angah kan ngaihsak Ṭal te a nih ngawt loh chuan Farisai te khan Isua thil tih sual changin an veh reng chungin kha thilah khan bawhchhia ah an puh lo va, lo puh dawn pawh ni se anni pawhin an bawhchhia tihna a ni ang. A chhan chu Isua ruala buh hmuna kal ve tho an nih avangin. Khatih hun laia chawlhni chungchanga puithu em em Farisaite pawhin buh hmuna len chu an pawisa lem bik lo tih a lang a, anmahni ngei pawh Isua leh zirtirte nen an leng tlang vek a nih kha. Chuvangin chawlhnia buh hmuna kal ringawt kha chu an va sawisel lem lo. Amaherawh chu an ngaihtheih loh ber zawk chu zirtirten buh vui an thliak a, an kutin an nuai fai a, an ei ta mai kha. Chawlhni bawhchhia angah an ngaihna lai chu a ni zawk a. Mahse Mosia dan bu, Deuteronomy bung 23 chang 25, In thenawm buh ding lai hmuna in kalin a vui chu in thliak thei a, amaherawh chu favah in ruai tur a ni lo tih dan a lo awm a ni. Dan in a phal chinah zel Isua leh a zirtirte kha an che tla a ni tih kan hmu a. Mosia dan bu a mi emaw, Pathian dan sawm a mi emaw pawh an bawhchhe ngai reng reng lo. Chawlhni pawh ni se an ril aṭam chuan chaw te, thlai te leh chhang te pawh ei a thiang vek a ni. Chuvangin bu vui an thliak a, an ei pawh kha chawlhni bawhchhia a ni chuang lo. Danin a phal chin a la ni tlat. Chuvangin Isua leh zirtirte hian Buh hmuna an kal avang hian chawlhni an bawhchhiatna pakhat mah a awm lo tih hi a chiang em em a ni. A zawhna dawt leh tan chuan Isua'n chawlhnia dam lo a tih dam te pawh khan a bawhchhia tihna a ni mai lo maw? Mathaia bung 12 chang sawm atanga chang 13 leh Luka bung 14 chang khat atanga chang nga te Johana bunga changa changa chang sarih thu te kan en chuan chawlhni a bawhchhia ni ngeiin a lang si a, he Johana bunga chang 18 ah hian chawlhni a bawhchhiat avang chauh pawh a ni lova, Pathian ama pa a a vuah a, Pathian tluka a insiam avang pawhin a ni tiin a sawi a, a bawhchhe ngei tih chu a chiang a ni mai lawm ni. Helai hi tam takin tanchhanah an hmang reng a, mahse a bawhchhe hauh lo tih hi a Bible thu zu en chian atang hian a chiang dawn a ni. I lo en chiang ang aw. Isua'n chawlhni a bawhchhia tia Farisai ten an puhnaah hian Bible ah emaw Mosia danah emaw thusawm pek danah emaw tanfung tha tawk pakhat te pawh an nei hauh lo. Anmahni ngaihdana pui thuna in an teh a, chawlhni a dam lo a tihdam kha chawlhni bawhchhia an puh mai a ni. Chawlhnia damlo tihdam phal lohna lam thu reng reng hi Pathian dan thusawm pekah emaw, Mosia dan lehkhabu-ah emaw, Bible-ah emaw a awm reng reng lo a ni. Rom bung li chang 15 kan chhiar chuan dan awm lohnaah chuan bawhchhiatna pawh a awm hek lo tiin min hrilh a. Mi nunna chhandam hi chu englai pawhin a thiang a, Isua'n chawlhnia bawhchhia tia puhtute hian Pathian dan leh Bible thu atanga teh lovin anmahni ngaihdan leh an dan siam chawp atanga an teh thin mai avang a ni zawk. Chuvangin chawlhnia dam lo tih dam a thiang lo tih dan hi lo awm se chuan Isua'n chawlhnia dam lo a tih dam khan a bawhchhia tihna ni ngei ang. Mahse chutiang dan pakhat mah awm lo avangin dan awm lohna ah bawhchhiatna awm thei lo tih Bible in a lo sawi sa diam a ni. Chutiang bawkin Isua hi Pathian sawichhia an puh bawk a nih kha. Mathai bung 26 chang 65 khan Pathian sawichhiat chu sual tawp khawk, dan bawhchhiatna tling a ni a, Leviticus bung 24 chang 60 ah khan. Mahse Isua chu sual nei lo leh tha famkim, kawng tinreng a thlem a tawk tawh, sual erawh chu sual lo tiin Hebrai bung li chang 15 kan hmu a. Chuvangin Isua'n chawlhni dan a bawhchhia, Pathian a sawichhia tia puhtute chu Pathian dodaltute an ni a. Tu pawh ka lam atang lo chu mit do an ni tiin Luka bung 11 chang 23 ah Isua'n a sawi a. Isua kha Pathian dan bawhchhetu lo ni teh reng se, tlantu atan a tling thei dawn lo va, amah ngei pawh chu dan bawhchhia tlan ngai a ni ve zawk dawn tihna a ni. Chuvangin hetianga Isua khenbeh tum tlat tute ngaihdan vawiin ni thlenga la tawmpui tlat tute hi Pathian thlarau a piang thar ve hlauh atan an duhsak awm hle a ni. Isuan khawi laiah mah ama siam dan a bawh chhe lo va, Pathian pawh a sawi chhe hek lo va, amaherawh chu amah dodal tlattu Farisaite khan Sabbath bawhchhia an puh a, Pathian sawi chhia an puh mai a ni zawk e. Kan zawhna dawtliah kan lut leng a, tunlai hian mi thenkhat hian engni pawh hi Lalpa chawimawi nan kan serh phawt chuan a thianghlim vek mai, ni zawng zawng hi a inang khat vek a, ngaihhlut tur bik reng a awm lo. Paula pawhin Rawmbung 14 changa ah mi pakhatin ni khat hi ni dang ai hian a ngaihlu bik thin a, Midangin ni zawng zawng hi in ang theuhin an ngai thin a ni. Mitin mahni rilruah inhre chiang rawh se, ni serhtu chuan Lalpa chawimawi nan a serh thin a ni tiin a sawi alawm an ti a, chu chu tak tak a ni em? Ni zawng zawng hi ngaihhlut tur bik awm lovin a inang vek tawh tihna a ni mai lo maw hemi chungchangah hian? A ni mai lo tlat mai. Rawmbung 14 changa thu i han chhiar ang hmiang, a chiang duh khawp ang chu. Mi pakhatin ni khat hi ni dang aiin a ngai hlu bik thin a, mi dangin ni zawng zawng hi in ang theuhin a ngai thin a ni. Mitin mahni rilruah inhre chiang rawh se, ni sertu chuan Lalpa chawimawi nan a ser thin a ni. Chu chu kan Mizo Bible-a a inziah dan dik tak chu a ni a. Hetah hi chuan ni zawng zawng hi Lalpa chawimawi nan a thuhmun tih emaw, a inang vek tih emaw a awm miah si loh hi mawle. Bible hi a ziak bakin mahni ngaihdanin an kalpui thin a ni ngei ang. A dik tak chuan khati hun lai khan Sabbath leh Sunday ser chungchangah buaina a la awm lo hrim hrim a. An vaiin lungrual taka Sabbath sertute vek an nia khati lai hunah khan Sabbath ser chungchangah buaina an nei lo. Amaherawhchu Sabbath ser ho vek chung khan Thenkhatin kar khata ni ruk chhungin Sabbath ni ni lovin kar tin chawngheia inserh hran ni ni khat tal an nei thin a. Chu an chawnghei ni atana ni serh duh bik an neih chungchangah chuan thenkhatin an pian ni emaw, thawh tan ni emaw, a inneih ni, nilai ni emaw kha chawngheina nia serh hran bik an duh thin a. Thenkhat erawh chuan eng ni pawh ni se, an remchan ni apiangah chawnghei a tawngtai a inserh hran an duh a, chutiang chuan an siam mai thin inserh hran ni kha. Ni duh bik leh serh hran bik an nei lem lo. Kha mi chungchangah khan tumah intibuai lo turin Paula hian thiam takin a va rem mai a ni zawk a. Sabbath ni leh Sunday ni serh chungchanga inhnialna lam a ni lo hrim hrim. An vaiin lungrual taka Sabbath serhtute vek an ni a, kha tih lai khan. Chu mi piah lamah chawnghei ni atana serh duh bik neih leh neih loh chungchang sawina mai a ni a. Ni zawng zawng hi a inang vek tihna engmah Bible-ah hian a inziak miah lo bawk a ni. Tehkhin thuin Paula hian, Mi pakhatin kar khat chhungin Lalpa chawimawina atan ni serh bik pakhat a neih thu a sawi lang a. Midang erawh chuan eng ni mah hi serh bik nei lovin ang khat vekin an ngai a ni tih thu a sawi leh mai a. Ni zawng zawng a thianghlim tih thu a sawi reng reng lo. A ziak bak hret hian mahni duh dan remin an sawi belh thin mai a ni. Sabbath serh leh serh loh chungchang sawina angah kan ngai lui tlat dawn a nih pawhin ni serh bik neitu Sabbath ni serhtu kha chuan Lalpa chu engkim siamtu a ni tih hriain Lalpa chawimawi nan a serh tihna a ni a. Lalpa chawimawi nana ni serh bik pawh nei ve lo ni tin mai thuhmun leh angkhata ngaitu leh hmangtu chu dik tak chuan Kristian piangthar dik takah tu kohhran maiin an pawm kher lo vang. In pastor te pawh hi eng ni mah serh lovin awm ta mai se, pastor atan in kohhran hian in ruai reng duh kher lo vang. Chuvangin Rawmbung 14 thu hian Ni zawng zawng ser thianghlim thu lam reng reng a sawi lo a, ni zawng zawng hi a in ang vek tih pawh a sawi lo a. Amaherawh chu mi thenkhatin kar khat chhunga Lalpa tana chawnghei a inserh hran ni bik atan ni duh bik an neih kha, a thenin ni duh bik nei chuang lovin a remchan ni apiangah an inserh hrang mai a, chawn nghei mai thin a ni zawk. Chu mi chungchangah chuan tumah intibuai lo tur leh tumah insawisel lo turin Paula hian a chah mai a ni zawk tih kha helai kan zuk zir atang leh a historical background kan en atangin chiang takin kan hre thei a ni e. Awle, a chiang tha kelh kawlh khawp mai kha mi zawhna chungchanga chhanna kha a lawmawm hle mai. Tunah chuan zawhna dawt leh ah kan kal leng a, helai thu hi kan zawt leh teh ang che. Kolosa bung hnih chang 60 atanga 70 ah hian chuti chuan ei thuah emaw In thuai emaw, thla thar thuai emaw, chawlhni thuai emaw tuman sawisel che u suh se. Chung chu thil lo thleng tur te hlim a ni a, a tak erawh chu Krista a ni, a ti a. Chuvangin hlim thlain a lo entir chu a tak Isua Krista a ni a, a tak a lo thlan tawh vangin a tak Isua chuan kan chawl tawh zawk a. Chawlhni hi chu a hlim thla mai a ni a, serh leh ngaih pawimawh a ngai tawh lo an ti mai si a, pawm nuam ka ti viau mai sin. A dik reng em? Enge a awmzia niang? Tlema thui deuh hlekin kan chhang ang cheng a, helai thu hi mi tam tak tanchhan leh an hnial fung ber pakhat a ni fo thin reng a. PC Biaksiama chauh pawh a ni lo, mitin mi tang mai hian he thu hi an rawn tanchhan fo a ni. Amaherawhchu a rawn tanchhantute reng reng hian tlemin an chhiar duh tui lo deuh hlek thin niin a lang a. Zorama kan mithiam ber ber te BD degree nei tam tak te thuziak pawh ka lo chhiar thin a. Mahse Kolossa bunghnih chang 60 70 thu hi dik taka chhiar leh ziak reng reng ka la hre lo tlat mai a. Tunai han sawi ang vek hian an sawiin an chhiar liam mai zel a. Pathian thu hi thumal pakhat lek pawh ni lo deuh hleka chhiar palh chuan a thu kawh tum tak pawh kha a pumin a ni lo zawngin kawh hrang a neih tir daih thei tih hriat fo a pawimawh a ni. Chutiang zingah chuan he chang pawh hi hawrawp pahnih lek ta tih leh a tih kha chhiar kan a nih thin avangin an ngaisual fo thin reng a ni. Chulai changa mi chu hei hi a ni, Chang 70 a tawp lama a tak chu Krista ta a ni tih hi a tak chu Krista a ni an ti deuh zel mai. A sap tawngah khan but the body is of Christ tih a ni a. Enga pawh chu ni se a tak chu Krista a ni tih leh a tak chu Krista ta a ni tih hi a kawh chu a hrang thei tlat mai. Amar chu helai hi chuan Krista a va kawh tir ve ve pawh ni la, a buaina tak tak awm lo. He Bible hi Lala ta a ni tih leh he Bible hi Lala a ni tih chu a kawh a dang daih tih hi kan hriatthiam ka ring a. Chutiang bawkin Kolossa bunghnih chang 60 70 thu hi chhiar uluk loh chuan a tum loh lam daih a kawk thei tlat a ni. Awle Bible keu meuhin kan chhiar ve ange aw. Chuti chuan ei thu emaw, in thu emaw, kun ni thu ah emaw, thla thar thu ah emaw, chawlh ni thu ah emaw tuman sawisel cheu suh se, chung chu thil lo thleng tur te hlim a ni. A tak erawh chu Krista ta a ni. A chiang em? Sap tawng chuan which are shadow of things to come. But the body is of Christ tih a ni. A tak chu Krista a ni tih ni lovin a tak chu Krista ta a ni tihna a kawk deuh hlek a ni. Thil lo thleng turte hlim tih hi han sawi fiah hmasa ila. Hlim thla awmzia chu thil eng emaw tak nei ngei chumi hlim emaw a thla emaw a anpui emaw tihna a ni ber a. Helaia Paula'n hlimthla a rawn sawi hi a anpui emaw, a hlimthla emaw tihna a ni a, chumi awmzia chu bawhchhiat thawina atana Isua Krista'n tlanna hna a rawn thawh tur lo entirtu hlimthla sawina a ni. Khawvelah bawhchhiatna sual a lo luh tak avangin thihna a lo awm ta a, chu thihna tuar turte chu Pathianin A Fapa Isua thisenin a tlan leh dawn a. Isua'n chung tlanna hna a rawn thawhna turah chuan sual ngaihdamna leh tlenfaina leh chhandamna te siam tur chuan hna kawng khat chauh te Rawngbawlna chi khat ngawt te chuan mihringte tlanchhuahna kawng chu siam theih a ni lo a, kawng hrang hrangin chhandamna famkim chu a rawn thawh a tul tlat a ni. Chungte chu sual tan a thihna te, thihna hne a thawh lehna te, min dilsaktu a nihna leh van biak buka rawngbawlna te, Thlarau Thianghlim a rawn leih buakna te, sual tel lova lo kal lehna te chu min chhandamna atana hna a rawn thawh tur te chu a ni. Chung chu a tak taka Isua'n a rawn thawh hmain a lem leh a hlimthla kha a entirna kha an lo hmang thin a ni. Chung a tak taka rawngbawlna chu Krista ta vek leh ama chanvo vek a ni tihna a ni. Amaherawhchu Kristan chung chu a taka a rawn thawh hma zawng kha chuan a tak anpui a aiawh a lem leh hlimthla rawngbawlna thil tih mak mawh chu leia puithiamte chanvo a ni a. Inthawina ransa te leh thisen khan Isua taksa leh thisen a lo entir lawk a. Chung hlimthla rawngbawlna chu kun ni te leh ran thisena inthawina chi ho, Eden bawhchhiatna sual lo awm hnu atanga siam leh pek kha a ni a. Lalpan kut chi hrang hrang pein a ruatsak a, chung chu kum tin a hun bi a lo thlen apiangin indawt te tein an hmang thin a ni. Chung kut chi hrang hrang leh kut chawlhni te, kut ei leh in chi hrang hrang te Isua rawngbawlna lo la thleng tur lo entirtute chu hlimthla rawngbawlna an tih chu a ni ta a. Khang hlimthla rawngbawlna kha puithiamte chanvo chu a ni a, amaherawhchu a tak taka chhandamna hna rawn thawhna kha chu Isua chanvo vek a ni, Isua ta vek a ni, mihringte tih theih a ni lo tihna kha a kawk zawk a ni. Awle, anih chuan chung Isua rawngbawlna lo la thleng tur, lo entirtu hlimthla rawngbawlna te chu engte nge min hrilh thei em? Aw, hrilh thei e. Kan sawi tak, Isua'n tlanna hna a rawn thawh dan tur chi hrang hrang lo entirtu hlimthla rawngbawlna te chu Kalhlen kut te, chhangdawi dim tel loh kut an tih te, rah thar vai kut, then thil hlan kut an tih te kha. Tin, Pentecost kut ni sawmngana kut an tih kha a ni bawk a. Tawtawrawt kut an tih te, inremna ni kut te, tlanna ni, rorelna ni kut an tih te leh bawkte kut an tih thin te kha a ni a. Heng kut te leh lei biak buk rawngbawlna zawng zawng te kha thil lo la thleng tur entirtu a tak hlim thla te chu an ni. Heng rawngbawlna ah hian Krista taksa leh thisen entirtu atan ei leh in tur thil hlan te a awm a, Ezekiel bung 45 chang 17 te kan hmu. Tin Leviticus leh Exodus ah khan kan hmu a, kan chhiar hman tawh lo. In tur thil hlan chu uain hin hmun li a then a, hmun khat a ni a. Ei tur thil hlan atan chhangdawi dim tel loh efa hmun sawm a then a, hmun hnih an hlan thin a. Leviticus bung 23 ah kan hmu a, chang 13 atangin. Chu chuan Isua Krista chu sual tel lova a rawn inhlanna tur, a taksa sual tel lo misual tana a rawn hlan tur a lo entir a ni. Chu chu puithiamte leh an faten an ei thin. Mahse, puithiam fanu, pasal atana ram dang mi neite leh ram dang mi reng reng pawhin khang inthawi nasa kha an ei thiang ve lo. Sa te pawh ni thumna thlenga awm chu an ei thiang tawh lo. Hal ral tur a ni. Hengte hi ei leh in thua thil lo thleng tur te hlim thla chu a ni a. Nitina kan dal ei, kan alu ei, kan chaw ei hian Isua taksa leh thisen a entir miah lo a. Khang kutna a chhang dawidim tel loh te leh uaiin an va hlan thin bik a te chauh khan Isua taksa leh thisen an lo entir a, hlim thla an ni bik a ni. He hlimthla rawngbawlna atan sa bawlhhlawh leh thiang lo te, chhangdawi dim telh te, uaina chawl telh te hman theih a ni lo va. Chuvangin Paula'n Kolossa mite hnena ei leh in thua insawisel loh tur thu a sawi hlimthla a tih hi sa thiang leh thiang lo ei thua insawiselna lam ni lovin, Inthawina sa chungchang thu liau liau a ni tih kan hre tur a ni. A thuhrimah engtik lai maiin sa bawlhhlawh leh thiang lo hian Isua Krista an la entir ngai lo a, an entir ngai dawn bawk hek lo. Kut ni thu kha sawi leh ta lawk ila, khang kut ni reng reng khan ni sarih te ni riat te a awh thin a, chung kut ni te chuan kar tina chawlh ni ni lo, kut chawlh ni kut Sabbath an keng tel thluah hlawm a. Chutiang atan chuan a ni khatna te kha chawlhni Sabbath ah an hmang a, a ni riatna te kha chawlhni Sabbath ah an hmang bawk a. Chung chawlhni te chu Paula'n Kolosa bung hnih chang sawmparuk leh sawmpasarih ah thil lo thleng tur te hlimthla tia sawi chu an ni a. Kar tin chawlhni thusawm pek ami hi chu Pathian chu siamtu a ni tih hriatrengna chawlhni a nih bik avangin bawhchhiatna sual awm hma daih a mi tawh a nih avangin sual thawina hlimthla zingah khan a tel ve thei lo a ni tih kan hriat a tha a ni. Chatuan pawh danglam thei lo leh ral thei lo dan thianghlim thusawm pek zingah khan he kar tin Sabbath ni hi chu Lalpan a dah tel bik tlat a ni. Heng kut ni te leh kut chawlh ni te, kut ei leh in thu te hi Kraws atang khan hman a tul ta lova tih ban a lo ni tak avangin inhnialpui nana hman a ngai ta lo. A tak Isua Krista chu a lo lan tak avangin a tak tak rawngbawlna leh inthawina leh kut thil vel te biakbuk tak tak rawngbawlna chu Kristan a rawn chang tawh a. A tak a lo thlen tawh chuan entirna hmanga lei biak buka hlimthla rawngbawlna kha chu a tul ta lo va, a lo tawp ta a ni tihna a ni. Awle, a chiang thin hle mai. Anih chuanin thuthlung hlui hun laia hlimthla rawngbawlna kut chi hrang hrang ten an lo entir. A tak Krista ta te chu engte nge nia? Engtin nge Kristan a tak a rawn hman chhoh zel dan chu min hrilh leh ta che? Awle, ngun leh chik takin lo ngaithlai la, khang kut chi hrang hrang te khan an lo entir te leh a taka a lo thlen dik chhoh zel dan chu i han sawi dawn teh ang. A hmasa berah chuan Kalhlen kut khan Isua Krista thihna a lo entir lawk a. Chu chu AD 31 kuma Isua thihnaah khan a takin a lo thleng famkim tawh a. Korinth thawnkhat bunga chang sarih leh chang riatah khan, Kan kalhlen kutna tur Isua Krista pawh an talh tawh e, tiin Paula khan a sawi a ni. A dawt lehah chuan rah hmasa then thil hlan, rah thar vai kut an tih mai kha, kha khan enge entir kan tih chuan Thuthlung lui hun lai khan a lem leh a hlimthla an hman dan khan sawi lawk ila, buh an seng tak tak hmain buh hmin hmasa bika kha phal khat an rawn la hmasa a, chuan buh seng tak tak hmain chu buh hmin hmasa rah hmasa chu phal khat chu puithiam ten biak bukah Lalpa hma then thil hlanah an rawn hlan thin a ni. Chu chuan a lo entir a chu Isua thih laia thlan a rawn inhawn a, mi thianghlim thi tawh taksa tam tak kaihthawh a nih hnuah Isua Krista a thawh leh ruala mi thianghlim lo tho te, Pathian hma rah hmasa ni tura van a hruai tak te kha a lo entir a ni. Mathai bung 27 chang 50 pahniha. Tin, chumi hnuah chuan ni sawmngana kut, chawlhkar kut an tih kha an hmang thin a, chu chu Pentecost kut tih te pawn sawi a ni a. Hei hian Isua thlan atanga a thawh leh a van a lawn hnua ni sawmngana Thlarau Thianghlim lo thleng tur a lo entir lawk a ni. Chu chu tak takin Pentecost niah khan ni sawmngana Thlarau Thianghlim chu lei buak a lo ni ta chiah reng a ni. Tin, inremna ni tih hian kum sang khaziriat sawmli palia Isuan van biak buk hmun thianghlim bera puithiam lal ber a nihna min sawipuina hna rorelna ni a tanna kha kha kan sual a chinfelna hna a kha a entir a. Tun thlenga he hna hi la kal mek kha a ni a. Tunah hian a takin Krista hoin rorelna ni kut kan hmang mek a ni. Rorelna kut hma kan ding mek tihna a nih chu. A tawp berah chuan Bawkte kut, hei hian Jerusalem thar he lei siam thara a lo chhuk a, lei thar kan chen hun tur a entir a ni. Thupuan bung 21 chang li. A hlimthla ah khan bawkte kut kha ramhnuaiah chhawl buk an va zar a, hlim em emin lenhmui zar te leh tum kau te chawiin an va lam mup mup a, ruai an va ṭheh a, a hlim theng berin an hmang ṭhin a ni. Hei hian Jerusalem tharah hnehna tum kau chawia tlansa ten hlim tawp hlau lo Isua Krista faka kan chawimawi mup mup hun tur a lo entir a ni. Heng hi hlimthlain a lo entir a tak Krista ta te chu an ni. Kristan a taka a lo chan chhoh zel tawh avangin he leia mihring puithiam te hova rawngbawlna kha chu Kraws-a Isua thih nia biakbu puanzar a lo thler atang khan a lo tawp ta tih kan hria a. Chuvangin kalhlen kut hman a ngai hran pah tawh lo va, a bawlhlo leh ei leh indan te pawh a tul ta lo va, kut ni te pawh serh a ngai ta lo va, heng thua insawisel pawh a tul ta lo. Kolosa bung hnih chang 60 70 hian kar tin chawlhni thu te leh sa thiang leh thiang lo thu a inhnialna lam kha a sawi lo va. Thil lo thleng tur te hlimthla biakbuka an hlan thin. Beram sa an hlan te, changdawidim telh loh an hlan te, uaiin hin hmun li thena hmun khat an va hlan thianghlim khang va ei thiang leh thiang lo chungchang, a ei thei leh thei lo chungchang dan te te zawka kha Krista entirtu, Krista taksa leh thisen entirtu bik te an ni a. Vawiina kan tuisik in, kan nitin chaw ei leh in kan mai an bai ei hian Isua a entir ve ngai reng reng lo. Tin Beram pawh kha Beram zawng zawng khan Isua'n entir reng reng lo va, Isua entirtu atana an dah hran bik, hmelhemna nei lo, tawngtaina a an hlan thianghlim, Lalpa aiawha an va talh, Isua entirtu atana an va talh, kha Beram te khan Isua Krista a lo entir a. Phul an beram vulh zawng zawng khan Isua entir ngai reng reng lo, hlimthla an ni ve ringawt lo. Chuvangin hlimthla awmzia chu Isua Kristan kan tan chhandamna hna min rawn thawhsak dan tur te leh Kraws-a a taksa kan tana a thihna tur thu te leh thihna hneh a thawh leh hnua van biakbuka min sawisakna tur khang lo entirtu atana lei biakbuka rawngbawlna an hman chi zawng zawnga kha hlimthla an tih te chu ni. Chuvangin thusawm pek kan tih a a palina Sabbath ni ni sarih ni hi chu chhunhan pakhat mah bo thei lo dan a nih avangin hlimthla kut ni te leh hlimthla chawlh ni ah khan a tel ve lo va, hlimthla rawngbawlna a awm hma daih leilung siam tirah an ni sarihna Lalpan Malasawma tih thianghlim a kha nih tlat avangin Heng hi Kolosa bung hnih chang 70 a thil lo thleng tur te hlim tih ah khan a tel ve lo. Chawlhni Sabbath tih in inziak mah se helai hian hlimthla Sabbath ho sawina kha ni zawk tih kan hriat a tha ni. Awle, a chiang tha kelh kawlh khawp mai a. Helai hian thu pakhatah kan peng lawk anga zawhna pakhat kan zawt kawi lawk cheng a. Nichin khan kum sangkhat zariat 44 atang khan Inremna ni kut tlanna ni kan tih mai, rorelna hunah kan cheng mek a ni ti a. Engtin nge kum 1944 atangin tih nen lam i sawi theih min hrilh leh lawk teh. Le, a tawi kim zawngin kan chhang mai ang che. Kan sawi tak ang khan Israel ten kut an hman khan a hun bi te te ah indawtin an hmang chho zel thin a nih kha. Kan hre reng anga a hmasain an inthawi thin dan leh a entir te pawh kan hriat hmasak a tul a. Bul deuh hlek atangin kan sawi tha leh anga tu pawhin thil a tihsual chuan an sual thupa chawi nan beram no hmel hem lo an rawn kai a. Beram lu chungah chuan an kut nghatin an sual an puang a, tichuan an sual mawh chu beram chuan a phur a. Ani chu thiam chang a lo ni ta mai thin a ni. Kha beram kha a man a tal a, a thisen chu mai hunin a dawh a, puithiam hnenah hlanin a sual mawh chu puithiam chungah a hlan chhawng a, puithiam chuan biakbukah Lalpa hmaah inremna siampui turin a luhpui a, ngaihdam dilpuina chu a va nei thin a, chu thisenah chuan a kut chiahin maicham kia te tat a, puan zarah te a theh bawk a, tichuan ngaihdam a lo ni ta thin a ni. Chutianga nitin tih a nih thin avang chuan sualna chu biak bukah chuan a tling khawm a, sual tlenfaina hun siam a lo ngai ta thin a. Kum khatah tum khat chiah thla sarina ni sawm niin chu hmun thianghlim tlenfaina, biak buk hmun thianghlim tlenfaina ni chu an hmang thin a ni tih kha Leviticus bung 23 chang 27 ah kan hmu a. Chumi niah chuan Puithiam lal berin biak buka sual tlingkhawm tihfaina tur chuan rawngbawlna urhsun tak a hmang thin a. Chu chu biak buk tlenfaina ni, hmun thianghlim tlenfaina ni an ti a, tlanna ni emaw rorelna ni tiin emaw an sawi bawk thin. Chutiang chuan a thla sarihna ni sawmniah chuan zing leh tlaia nitina misualte aiawha thisen an va theh tlingkhawm a kha Puithiam lal ber hian a va tleng fai thin a ni. Chutiang chuan van biakbuk hmun thianghlim tlen faina, tlanna ni, rorelna ni tak tak lo thleng tur chu entirna hlimthla rawngbawlna in an lo hmang thin a ni. Tichuan van biakbuk hmun thianghlim tlen faina rorelna ni a taka lo thlen hun tur chu inlarna in Lalpan zawlnei Daniel hnenah lo hriat tir a hetiangin tlai leh zing 23 thlengin tah chuan hmun thianghlim then fai a ni ang. Heta zing leh tlai tia lehlin hi tlai leh zing tia lehlin zawk tur a ni. Sap tawng Bible-ah evening and morning tih a ni. Awle, chu chu ni khat sawina atan hman a ni thin a. Bible hun laia ni an chhiar dan chu zan lai atanga zan lai ni lovin, tlai ni tlak atanga ni tlak leh thleng hian ni khat chhiar dan kha a ni a. Chu chu Bible thuhar hrilhfiahna tih phek sangkhazani 37na Bible Calendar tih thupui hnuaiah i en chuan chiang takin i hmu ang. Chuvangin tlai leh zing tih hi ni khat sawina atan hman a lo ni thin. Hrilhlawna atan chuan ni khat hian kum khat a tluk bawk. Number bung 14 chang 34 ah te, Ezekiel a bung li chang rukah te. Tichuan tlai leh zing 2300 chuan kum 2300 a rawn entir ta a. Chutah chuan van biak buk chu tlen fai a ni dawn tihna a nih chu. Kum 2300 tawpna kan hriat duh chuan khawi atanga chhiar tan tur nge tih kha kan hriat leh a ngai hmasa a. Chu chu van tirhkohin Daniel-a hnenah a rawn hrilh ta diam a. Jerusalem tung ding leh sa tha tura thupek chhuah a nih atangin tiin Daniel-a bungkual 25 a lo sawi a. Chu thupek chu tum thum lai a chhuak a, Lalkuran thupek hmasa ber a chhuah a, tin Laldarian thupek thar a chhuah ve leh a, Ezra bungruk chang 12 13 ah. A vawi thumna chu Lal Artaxerxes BC 457 kumah a chhuah a. Hei hi Jerusalem sa tha tura thupek chhuah official a pawm a lo ni a. Hei hi Ni 2300 emaw, kum 2300 emaw chhiar tanna tur kum chu a lo ni ta a ni. Tichuan, BC 457 atanga kan han chhut a, kum 2300 tawpna chu 1944 kha a lo ni a. Chutah chuan lei biak buk hmun thianghlim then fai tur a awm tawh lo va, chuti nih chuan eng hmun thianghlim ngen tlen fai tur kan tih chuan vana biak buka kan sual chanchin Ziahna record zawng zawng te khi Isua Kristan a thisen a tlen fai a ngai dawn ta tihna a ni a. Chuvangin 1944 tih hi kan lo sawi theih takna chhan chu Daniel-a bungriat chang 13 14 ah zing leh tlai 2300 ah hmun thianghlim tlen fai ni dawn tih thu kha Ngun taka kan han chhutin kha ni 2300 tih khan kum 2300 a lo entir avangin kha ni 2300 chhiar tanna kha BC 457 Jerusalem sa tha tura thupek chhuah kum official a puanna kha a lo nih bawk avangin khat atanga chhiar a kum 2300 chuanin 1944 AD kha rawn hawlh ta chat mai a. Khatah khan van biak bukah kan puithiam lal ber chuan hmun thianghlim berah sual tlen faina hna puithiam lal ber ten lei an lo thawh ang kha a thawk ta a ni tih kha chiang em em in kan va hre thei ta mai a nih chu. A nih leh hlim thla rawngbawlna zinga bawk te kut khan enge lo entir a, eng hlim thla nge kha kha? Le kan sawi tak ang khan bawk te kutin a lo entir chu nakinah. Van atanga Jerusalem thar lo chhuk hunah lei thar leh van thar chatuan rama kan chen hun tur kha a rawn entir a. Hnehna tum kau chawiin Jerusalem thar kan fan hun tur a kha. Bawkte kuta tum kau chawi an lo la mup mup a, an lo hlim em em khan a lo entir lawk a ni e. A nih chuanin chu chu a takin a lo thleng tawh em? Lei thar leh van thar chu kan chen tawh reng em? Natna leh thihna te a la awm a, sual vanga tawrhna kan la hmuh reng chhung hi chuan lei thar leh van thar kan la chen lo tih chu a chiang reng mai a. Chutah chuan hetiang tawrhna hi chu a bo vek tawh dawn, Jerusalem thar kan thlen hunah chuan. Chuvangin lei thar leh van thar chu kan la chen rih lo a ni e. Chuti nih chuan in kohhran chuanin bawk te kut chu tunah pawh in la hmang zel tihna a ni maw? Hmang zel tawh teh suh e. A hlim thla rawngbawlna chi reng reng a kha chu Kraws ah khan a tawp vek tawh a vaiin Isua Kristan Kraws atang khan a tak tak rawngbawlna kha a rawn thawh chhoh zar zar tawh avangin khang a lem leh hlim thla rawngbawlna reng reng kha chu a ngai tawh lo kan tih kha. Awle a nih chuanin nichin khan hlim thla rawngbawlna chu a tak lo thlen hma a hman tur kha i ti si a, a tak a la thlen loh chuanin la hman zel tur ni awm tak Engvanga bawk te kut hmang lo nge in nih? Kan hman lohna chhan chu nichinah pawh khan kan sawi tawh a. Pakhatnaah chuan khang kut ni te leh inthawina leh thil hlan ziahna dan kha hlimtha rawngbawlna bika kha a bik takin Kraws-ah Isua Krista thih rual khan khenbeh a nih tawh avang leh thai bo a nih tawh avangin hman a tul ta lo a ni. Chuvanga hmang ta lo mai kan ni. A pahnihna chuan kut reng reng kha a ruala hman theih a ni ngai lo va, a indawt te tein a hun bi zelah an hmang chho zel kha a ni a. Chutiang bawkin Lal Isua Krista hovin a tak tak rawngbawlna kraws atanga kan chan chhoh kha kalhlen kut Isua Krista thihna khan a rawn entir a. Tin, Thihna hnea thawh leh tukah khan mi thianghlim thi tawh taksa tam tak kaihthawm te khan Isua kha an rawn zui chhuak ve a, tichuan Pathian hma rah hmasa ni turin vana lawn rual khan a hruai chho tih kha Tirhkoh Paula'n a sawi dan kha a ni a. Chumi hnuah ni sawmngana kutin a lo entir angin Pentecost nia Thlarau Thianghlim chu tak takin lei buak a lo ni tawh a. Khatiang khan Isua khan a tak taka rawngbawlna a rawn chan chhoh zelnaah khan tunah thla sarina ni sawmnia Puithiam Lal ber hoa biakbuk tlenfaina ni an hmang ang chiah khan vanah rorelna biakbuk tlenfaina ni chu Sangkhazaria 44 tang khan hman a lo ni tawh tunah kal mek a. Israel ten tlanna ni kut an hman laiin Bawkte kut an hmang kawp thei reng reng lo ang chiah khan tunah kan Puithiam Lal ber Isua Krista chu van biak buk tlenfaina rawngbawlna tlanna ni kut hmangin hmun thianghlim berah vanah a thang mek a ni a. Kan Puithiam Lal ber hi biak buk atanga lo chhuah leh hma loh chuan bawkte kut hi a tel loin kan lo hman san ngawt thei lo. Chu chu kan hriat chian a ngai a. Chuvangin Isua Kristan van rorelna thawh zawh hunah chuan Van biak buk hi rawn chhuah san anga, he khawvela mi thianghlim te lam turin lo kal anga, kum sang rorel zawh lei thar leh van thar a rawn din hunah Jerusalem thar Pathian bawk te chu a tak takin leiah hunin a awm tawh anga, chutah chuan hnehna tum kau chawiin Jerusalem tharah chuan hlim takin kan la leng dawn. Chu tak mai chu kut tak tak kan hmanna tur chu ni tawh a. Chuvangin tunah Rorelna kut a kan awm mek lai hian bawkte kut tak tak pawh kan hmang thei lo a, a lem pawh kan hmang thei tawh lo. A lem khan tulna nei tawh reng reng lo, kraws atang khan a lem leh hlim thar rawngbawlna kha chu kan sel vek a ni tawh tih kha kan hriat a tha awm e. Awle, tunah chuanin hlim thla rawngbawlna leh a entir lo famkim chhoh zel dan te pawh ka hrethiam ve ta viau a. Mahse, kar tin chawlhni thu bawk kha ka la chiang lo deuh a, kan zawt leng che. He kar tin Sabbath hi eng hlim thla mah a ni lo i ti a, chuti nih si chuan entir engmah a nei ve lo tihna em ni? Chuti ni se, serh kher a chulna min hrilhfiah thei em? Hrilhfiah thei e. Nia, kan sawi tak ang khan Thil lo thleng tur lamah a tak hlim thla emaw, entir emaw engmah a nei hran pah lo va. He thusawm pek palina Sabbath kher kher hi chuan amaherawhchu thil thleng tawh daih thlir letna a ni thung tlat mai. Chawlhni serh kher a la tulna chhan chu a tirin Pathianin lei leh van a siam a tih Genesis bung khatah khan kan hmu a. A chhunga awm zawng zawng te nen niruk chhungin a siam zo vek a ni tih hriat rengna leh engkim siamtu a nihzia chhinchhiahna atan Pathianin mal a sawm a, a ti thianghlima ser hrang a ni. Pathian chu engkim siamtu a nih chhung chu siamtu a nihzia chhinchhiahna chu engti kawng mah a ral thei a ni lo va. Chuvangin Lalpan chawlhni chu mal a sawm a ti thianghlim ta a ni, tia Exodus bung 20 chang 11 a sawi ang khan leh Lalpa malsawmna chu kumkhaw malsawmna a ni tih danglam thei a ni lo tia Chronicles pakhatna bung 17 chang 27 te kan hmu angin Pathian malsawm tawh hi tih danglam theih a ni ve tlat lo. Chuvangin kar tin chawlhni kan tih bik weekly Sabbath thusawm pek a mi hi Pathian chu engkim siamtu a ni tih chhinchhiahna a nih avangin hun liam daih tawh khawvel siam tan tirh lam kha min thlir let tir a. Kan hmalam huna thil lo thleng tur hlim thla ni ve lovin hmanah leilung siam tan tirah, khawvel siam tan tirah Pathianin khawvel hi niruk chhung lekin a siam zo a ni. A ni sarih ni a chawl ta a ni. Chu niruk chhung leka khawvel siam theitu Pathiana chu Pathian dik a ni e tih chhinchhiahna a nih avangin serh a la tul reng. Chu chu Pathian miten amah chibai kan bukna chhan ber pakhat a ni a. Chuvangin chawlhni dang nen khan a inang ve lo tih kha kan hre chiang tur a ni. Awle, a lawmawm le. Chiang ta uar mai. Tunah chuanin a nih leh chawlhni chu chuti taka pawimawh leh ral thei lo nih si chuan engtizia nge Kristian tam zawk te hian Sunday ni kan serh zawk tlat chhan hi a bul deuh atangin min hrilh thei lo maw? Thei teh meuh mai e, zik tluak deuh taka chhang tur te chuan tlema han chhan thui deuh te pawh a ngai dawn a. Kohhran chanchin chhuina Church History lam pawh kan en nual a ngai dawn a ni. Le Kristian tam zawk ten Pathian ni Sunday an lo serh tak mai na chhan chu pakhatna chuan Paul-a te, Johana te, Zawlnei Daniel-a te nena Lalpan ni hnununga kalsualna lo awm tur a lo sawi lawk te lo thlen dikna kha a ni ber mai a. Chu bakah miten Pathian thu aia mihring thu an lo ngaihsan tak zawk avang a ni bawk a. Kristian ten Pathian ni, Sunday, hahchawlhna nia an hmanna tluangtlam hmasa ber chu AD 200 velah a ni tih Tertullian-a lehkhabu De Corona phek 23 ah kan hmu thei a. Kum khatah vawi khat Lalpa thawh lehna hriat rengna atan he ni hian chawhma lamin inpawl ho nan nei thin a, chawhnuah an ṭin leh mai thin. Kar tina serh an ni lova, kum khatah vawi khat a champha, anniversary, angin an serh ṭan a ni. Tin, Rome lalber Constantine-a Kristiana a inpek khan Pathian ni hemi Sunday kan tih hi mi zawng zawng chawlh tur tih thu pek March ni sarih AD 321 khan thu pek a chhuah a ni. AD 325 khan Roman Catholic Bishop Sylvester pakhatna khan Sunday ni chu Lalpa ni tiin a lo vuah ve ta bawk a. Chu chu Ecclesiastical History by Ladoricum Lucium Sent Chapter 10 phek 739 leh 740 ah khan kan hmu a ni. Tin, AD 364 ah Laodikei inkhawmpui rorelna chuan Sunday ni chu Kristian ten chawlhni atan hman tawh zawk tur a ni tih kha an rel thlu ta a. Khat atang khan mi tam takin Sunday an han ser a mahse Pathian mi dik tak te kha chuan Pathian dan hi keini rorelna hian kan thlak thei lo, kan khawih a thiang lo tiin Pathian chawlhni dik tak chuan a serh zel a, tichuan chawlhni pahnih an serh kawp ta a nih kha hun rei tak. Amaherawh chu AD 538 kuma French ram Orleans-a rorelna inkhawmpui thurelah khan vantlang zawng zawng pawh Sunday nia hnathawk lo turin an khap ta a. Chu mai chu duh tawk lovin Sabbath sertute chu an na thei ang bera hrem theihna dan siam chhuakin Sabbath serh chu an khap zui ta bawk a. Hei hi Michael Geddes Church History buah khan phek 311 ah leh 312 ah chiang takin kan hmu a. Tin, eng pawh Sabbath nia tih tur apiang te chu Lalpa nia kan sawn ta vek a, tiin chuti hun laia Rom Kohhran chuanin an thuneihna a thlak thleng liau liau an nih thu an rawn tarlang a. Robert Cox Sabbath Laws and Sabbath tih buah khan chiang takin kan hmu a ni. Roman Catholic thuinchhang buah chuan hetiang hian kan hmu a, Zawhna, Engvangin nge Sabbath ai Sunday kan serh? Chhanna, Rom Kohhranin Laodikei inkhawmpui rorelnaah Sabbath thianghlimna chu Sunday a suan tak avangin tiin an chhang a ni. Converts Catechism of Catholic Doctrine, phek sawmngana. H. Canon Cafferata, The Catechism Simply Explained, New Revised and Enlarged Edition, 1935 a mi ah khan chiang takin a lang a. Roman Catholic in ni serh kut ni te tih danglam theihna a nei reng em ni tiin an zawt a ni thei. Heta hi anmahni ngeiin an lehkhabu an ziakah chuan hetiangin a chhanna kan hmu a ni. Chutiang thil tih theihna nei ni ta lo se, tunlai sakhua zawng zawngin an pawmpui Pathian lehkhabu a chuang si lo, kar khata ni sarihna, Saturday, Sabbath, atanga ni khatna Sunday a thlak thlengna hi a ti thei tawp nang tiin Stephen Cannon a Doctrinal Catechism phek 74 ah an chhuah chuai chuai mai a ni. Catholic mi Monsignor Louis Sugar-a chuan ti hian a ziak a, Protestant hoin Sunday an serh hi chu Catholic thuneihna an zahna an lantirna chu a ni e tiin a lo ziak a, chu chu Plain Talk About Protestantism of Today, 1968 a chhut phek 213 ah chuang a ni. Catholic puithiam pakhat T. N. Wright CSSR lehkhathawn, January ni 11 1992, American Sentinel an tih chanchin bu ah June ni khat 1993 a mi phek 73 na an rawn chhuah leh a. Bible chuan Sabbath ni ser thianghlim tur a ni tih hre reng rawh a ti a, Catholic Kohhran chuan ni lo ve. Ka van lam thil tih theih nan Sabbath ni chu ka ban tawh a, chawlhkar ni hmasa ber chu ser thianghlim turin thu ka pe che ni a ti thung. Ngaite khawvel pumpui a mite chuan Catholic Kohhran thianghlim thu pek chu zah taka zawmin an lo kun ta tiin a ziak a nih chu. Roman Catholic hruaitu lu ber Pope chanchin hetiangin ziah a ni. Pope hi nasa taka chungnung leh zahawm a ni. Mihring mai pawh a ni lova, Pathian ang mai, Pathian aiawhtu a ni tiin a lehkhabu Source Book for Bible Students phek 409 kan hmu a ni. Catholic Kohhran dintu thuneihna sual thei lo leh Pathianin dikna a hnena a lo pek hran ngei hmangin Sabbath chu Sunday-ah Kohhran chuan a thlak ta a ni, tiin Catholic Universe Bulletin August ni 14, 1942 a lo chuang kulh bawk a ni. Hengte hi Kristian tam zawk ten Bible-a chawlhni Sabbath aia Sunday an lo serh tawh zawkna a chhan thenkhat a tawi theng bera kan han sawi theih a ni e. Awle, a lawmawm hle mai, a feh in a chiang khawp mai. A nih chuanin i sawi chu ka awi zawng tak a nia, mahse mithiam ve tak tak te hianin Apostle te pawhin Pope awm hma daihin Pathian ni chu an serh tawh an ti a, an lo serh reng emaw ni le? Apostol ten chawlhni aia Pathian ni an serhna thu Bible ah tlar khat mah a awm lo va, dawt mu hlum mai an sawi tihna a ni ang. Apostol ten Pathian ni hi chawlhni aia an serh tih Bible atang ngata min kawh hmuh theih chuan dollar 10,000 ka pe ang tih thutiam pawh a la awm reng a, hei hi Roman Catholic Kohhran hian an la tiam reng a ni. Mahse langin chu lawmman chu tuman an la dawng thei lo a ni. Mithiamte thusawi a nih vang ringawt chuan awi duh lem suh. Mihringa rinna nghah ai chuan Lalpa rinna nghah hi a tha zawk tih a nih kha. Hruaitu ah chuan inrinna nghat suh tiin mi ka bung sarih chang ngah te, Sam 118 chang ri leh chang kua te pawh Bible in min hrilh a nih kha. Chuvangin Apostol ten chawlhni aiah Sunday Pathian ni an ser tawh zawk tih thu Bible ah emaw pakhat mah hmuh tur a awm lo. Awle, a chiang thei khawp mai. A nih chuanin Apostol ten Sunday ni hi an serh tawh zawk niin an sawi theuh mai si a. Hemi ni hian chhang te phel a, thawhlawm te khawnin inkhawm nan te an hmang a, Isua pawh hemi ni hian a zirtirte hnenah a inlar thin a, Thlarau Thianghlim lo thlen ni pawh kha Sunday bawk hi a ni an ti a. A sawitu ho hi an chhuan vawr ber ber te an ni si a, ka lo awih hle mai asin. An sawi dik viau lo maw? Enge a awmzia min chhang thei em? New Testament Bible-ah hian Sunday ni hi chawlhkar khata ni khatna, the first day of the week, tiin vawi riat chiah sawi lan a ni a. Chungte chu keu chhuak vek ila an tan chhan Bible chang atangte chuan Apostol ten Sunday ni chu an lo ser leh ser lo chu a chiang duh khawp ang chu. Bible kha lo keu ve nghe nghe ula a indawtin han chhiar chhuak vek ila a chiang mai ang chu mawle. Mathai bung 28 chang khat chawlhni tlai takah ni sarih ni hmasa ber tura khua var dawnin Mari Magdalini leh Mari dang chu thlan en turin an va kal a tih thu kan hmu. He lai thuah hi chuan chawlhkar khat a ni hmasa ber Pathian ni Sunday kan tih hi inkhawmna ni ni lovin Isua thlana an kal thu sawina mai a ni. Chawlhni ral hnuah thlan en turin an kal a ti mai zawk a ni. Heng hi thlan en tura kal te kha inkhawm tura kal emaw an lo ti palh pawh ni mahna le. Marka bung 60 chang khat chang hnih en leh ta ila. Chawlhni chu lo ral chuan Mari Magdalini te, Mari Jakopa nu te, Salomi te chuan amah hnawih tur an va kal theih nan englo rimtui te an la a, ni sarih ni hmasa berah zing takah ni chhuah hnuin thlan an va thleng a tih thu kan hmu leh a. Helai thuah pawh hian ni sarih ni hmasa ber Sunday an serhna thu reng reng a lang lo va. Chawlhni an serh a, chawlhni an serh phawt hnuah chawlhni ral hnuah a tuk Sunday zing ni chhuah thlan an thlen thu sawina mai a ni a. Mithi ruang a rim chhiat lohna tura chei tur leh rimtui te hnawih tura kal te kha inkhawm kal emaw an lo ti tlat a nih chuan le Bible an chhun ngun lo deuh te pawh a ni ang e. Hei hi Sunday serhna a ni reng reng lo. Tin, Marka bung 60 changkua khan Sunday sawina vawi khat a lo awm leh a, ni sarih ni hmasa ber zing a thawh leh chuan Mari Magdalini a kawchhung ramhuai pasarih a hnawh chhuah hnenah khan a inlar hmasa ber a tih thu kan hmu leh a. Helai thuah pawh hian Sunday serhna thu reng reng a la chuang lo va, Sunday niin a tho leh ngei a ni tih a sawi a, Mari Magdalini'n Isua a hmuh hmasak ber thu a sawi lang leh a. Mari khan Isua ruang a hmuh tak loh avangin a hrilhai em em a, a mangang chu a tap chhuak hial a, miten an lo kal bo pui a nih te a ring a, khatih lai khan a tho leh ngei a ni tih a hriat theih nan Isua chu Mari hmuh theih turin a rawn inlar a tih thu a sawi leh mai a ni. Chawlhni anga an serh thu reng reng a chuang lo. A thuhrimah Isua inlar ni apiang serh dawn ta ila. An ser seng dawn lo. Khati laiah khan ni 40 leh zan 40 kha Isua kha a thawh leh hnuah nitin a inlar a ni a zirtir te hnenah. Tin a dawt leh chuan Luka bung 24 chang khat chawlhni chuan thupek angin an chawl ta a. Ni sarih ni hmasa berah erawh chuan var ṭian a englo rimtu an siam chu kengin thlanah chuan an va kal a tih thu kan hmu leh. Heti lai thuah pawh hian chawlhniah an chawl phawt a tih kha chiang takin kan hmu a, chumi zawhah thlan en turin chawlhni ralah an va kal mai a ni zawk. Tin a dawt leh chuan John bung 20 chang khatah ni sarih ni hmasa berah zingah khual a thim laiin Mari Magdalini chu thlanah chuan a va kal a, lung chu thlan ata lak sawnin a hmu a tih thu kan hmu leh a. Hetah pawh hian Mari thlanah a kal thu a sawi ringawt a, Sunday ni Pathian ni an serhna thu pakhat mah a chuang lo a ni. A dawt leh chuan John-a bung 20 chang 19 chu mi ni ni sarih ni hmasa berah khua a lo tlai lamin Juda te hlauh vanga zirtir te awmna kawngkhar te chu an khar hnu chuan Isua an zingah a lo ding a, an hnenah, In chungah thlamuanna awm rawh se a ti a, tih thu kan hmu leh a. Hei pawh hi chawlhni anga an serh vanga inkhawm an ni lo va, an lal ber, an General ropui Isua Krista kha Kraws-a an khenbeh tak avang khan an rilru a na em em mai a. Tichuan Isua Krista kha thlanah phumin a awm a, a tlawm tanin an hria a. Juda te kha an hlau a, an tawm khawm a ni. Isua Krista kha a tho leh tih an hre lo khami lai khan. Tichuan, khan tawm khawm lai tak khan Isua Krista khan hnen a rawn lar a, Inchungah thlamuan awm rawh se rawn ti ta a ni. Khalai pawh kha Sunday ni kha inkhawmna atana an serh ni lovin Juda te hlau tawm khawm an ni a. Juda te hlauh vanga a huho a tawm khawm te kha Sunday ni ser a inkhawm emaw an lo ti palh te pawh a ni thei a. Amaherawh chu kha kha Sunday ni a thianghlim e tih avanga serh a inkhawm an ni reng reng lo. Juda te hlau tlan khawm ringawt an la ni. Ti kha a chiang em em a ni. Chuvangin kawng te pawh an khar hial a nih kha. Chutianga Juda te hlauva tlan chhe awmkhawm mai chu an ni a. Pathian chibai buka Sabbath aia Sunday ni an serh tawh vang a ni reng reng lo tih kan hmu a ni. Leh a dawt leh ah chuan Tirhkoh Dibung 20 chang sarih ah ni sarih ni hmasa berah chuan chhangphel tura kan awmkhawm laiin Paula na tuk a kal a tum avangin An hnenah thu a hril a zan lai thlengin thu a sawi a tih thu kan hmu leh a. Helaia chhangphel tih hi chawlhni inkhawmna sacrament chhangphel emaw an ti a ni maithei a, mahse a ni lo. Chang sawm pakhana kan en chuan Paula a chho leh a, chhang a phel a chaw a ei a tih kan hmu a ni. Heti laia zirtirten chhang an phel thu hi Sacrament sawina a ni ziah kher lo tih hi Bible chang hrang hrang atangin kan hre thei a. Chaw ei ho thu sawina mai a ni. Keinin chaw kan khawrh kan tih ang hian Juda te chuan chhang kan phel tih hi an sawi thin a, chaw ei sawina atan. Chaw an ei ho thu a sawina mai a ni a. Chhang phel ni atan Sunday ni an hman vanga serh tur lo ni dawn ta ang sela. Tirhkote bung hnih chang 46 kan chhiar chuan ni tin chhang phelin an awm a tih kan hmu a ni. Ni tin chhang an phel kan tih chuan ni tin chaw an ei tihna a ni. Chuvang chuan chhang phel ni ni vang ringawt khan lo serh dawn ta ila ni tin kan serh chuan engtihna mah a ni dawn lo, hna pawh kan thawk hman dawn lo. Chuvangin hetiang tanfung fahrah te te khawnkhawm hi a dik lo, Bible kalh a ni. Chuvangin an zirtirna hi a dik lo a ni tih kan hriat a tha awm e. Mi zin chhuak tur thlah a chaw ei khawm te kha Sunday an ser emaw lo tih mai kha a chi loh. A dik tak phei chuan Today English Version kan tih te, Good News Bible kan tih ah phei chuan a rawn sawi chiang em em a, kha mi ni kha Saturday evening tiin a sawi a ni. Chhangphel tura an awm khawm ni kha Saturday evening awmzia chu Paula kha Troas kuah khan ni sarih zet a cham tawh a, ni sarih a cham a nih chuan Sabbath pawh a cham tel tih a chiang a, amaherawhchu Sabbath ralah Saturday evening kan tih chu Sabbath tlaiah, Sabbath ni tlak tawh hnuah, Sunday in tan tawh si. Juda te chhiar dan chuan ni a tlak chiah khan Sabbath ni chu a ral tawh a, kha zan khawthim rawn in tan a kha Sunday a lo ni tawh a ni. The first day of the week kan tih a kha chu chawlhkar khat a ni hmasa berah Sunday in tanna zanah chuan Paula'n a tukah zin a tum avangin inthlahna farewell programme a neihpui a, inkhawm a neihpui a. Thu kha rei tak a sawi a, fellowship meal, chaw ei ho an duh a, zanlai thlengin thu a sawi tichuan eutuka pawh tla thla hial a nih kha. Tichuan Paula chuan Chhang a phel a, chaw chu an ei ho ta niin a lang a. Chuan chaw ei khamah a tukah zing khawvarah chuan Paula hi zin chhuak a ni. Chuti ni chuan Sunday niah Paula hi a zin daih tihna a ni zawk. Hei hi chawlhni anga hmanna a ni reng reng lo tih kha kan hriat a tha awm e. Awle, a nih chuanin Tirhkohte bung 20 chang sarih thu a. Paula te Sunday niin an zin tih a i sawi kha. Monday niin an zin a ni zawk lo maw? Sunday niin an inkhawm a, Paula'n zan lai thlengin thu sawi a, a tuk Monday niin an zin chhuak a ni zawk lo maw? Tin, ni sarih ni hmasa berah chuan chhang phel tura kan awmkhawm laiin Paula'n a tuk a kal a tum avangin an hnenah khun takin thu a hril zel a, zan lai thlengin thu a sawi zel a, tiin a sawi a. Heta ni sarih ni hmasa ber tih hi Sap tawng chuan the first day of the week tih a ni a, chu chu chawlhkar khata ni hmasa ber ni khatna tihna a ni a, chu chu Sunday sawina a ni si a. Chuvangin Sunday zanah an inkhawm a, a tuk thawh tan ni Monday ah an zin chhuak tihna a ni zawk lo maw? Ni lo ve, King James Bible in the first day of the week a tih hi Today English version ah chuan fiah takin kan sawi tawh ang khan tunlai tawngin a ngial ngan in a rawn let ling a, On Saturday evening we gathered together for the fellowship meal. Paul spoke to the people and kept on speaking until midnight, tiin a sawi a. Saturday evening tia sawi chu Sunday ser hoin inrin ni an tih tlai lam ni tlak tawh hnu sawina a ni a tih kha chiang takin kan zu hre thei a. Juda te ni chhiar dan chuan ni khat hi tlai ni tlak atanga ni tlak leh thleng kha ni khat a ni thin a. Thuhar hrilhfiahna Bible calendar tih thupui hnuai kha han chhiar ta la. Zanlai atanga zanlai ni lovin, ni tlak atanga ni tlak leh thleng hian ni chhiar dan a ni. Chawlhni Sabbath chu kan zir tawp ni tlai ni tlakah a intan a, inrin ni tlai ni tlakah a tawp. Inrin ni ni tlak atangin Pathianni Sunday, Isua thawh leh ni ni tlak thleng hian ni sarih ni hmasa ber an tih chu a ni. Chawlhkar ni chhiar nan kan hmang ta zel tiin Mizo tawng Holy Bible, AV, ah khan phek sangkhasani 37 na chiang takin a inziak kulh mai. Chuvangin Paula'n inthlahna inkhawm chawhlui a kilpui hun hi tunlai sawi dana Sunday serh hote sawi danin Inrinni an tih Saturday tlai ni tlak hnu Saturday evening sawina ni chiang a, chu chu Bible hun chhiar dan chuan Sunday in tan zan a ni daih tawh a ni. Chawlhni Sabbath chu tuna inrinni an tih Sunday ser hovin kan Sabbath ni tlai ni tlakah khan a tawp tawh a, ni a tlak atang khan Sunday in tan zan Sunday ni a lo ni daih tawh a, chawlhkar khat a ni hmasa ber a lo ni daih tawh tihna a nih chu. Sunday ni an ser avanga inkhawm an ni lova, a tuk Sunday nia an zin chhuah tawh dawn avangin inthlahna Farewell meeting a neihpui mai a ni zawk. Tichuan, Paula'n zanlai thlengin thu a sawi a, a tuk Sunday zingah chuan a si khaw lam panin a zin chhuak ta a ni tih kha a chiang em em a ni. Tin, i sawi ang khan, i zawhna ang khan Sunday ral zanah thu lo sawi ta ni ta ang sela. Sunday ni ni tlak tawh hnuah Paula'n thu a sawi a nih ngat chuan kha kha Monday zan a ni daih tawh tihna a ni. Chuti nih chuan Monday zanah an inkhawm a, a tukah Monday niah Paula'n zin chhuah a tum vanga kha Sunday ral zana inkhawm kha lo ni ta se. Sunday ni ni tlak tawh hnuah chuan Juda te hun chhiar danah chuan Sunday ni kha ral tawh a, Monday a lo intan daih tawh tihna a ni a. Chuti ni chuan Monday intanna zanah an inkhawm tihna a ni dawn a, i sawi ang kha chuan. Chuti ni chuan a tuk Monday zingah Paula a zin chhuak tihna a ni bawk dawn a ni. Chuti nih phei chuan Sunday kha an serh lo tih kha chiang tawlh tawlh a, Monday zan kha inkhawm nan an hmang zawk a kha kha serh anga kan ngai dawn a nih chuan Monday zan kha kan serh a ngai zawk dawn tihna a niang. Chuvan engti kawng maiin he an thu zirtir hi a dik thei reng reng lo a ni. A tawp berah chuan chawlhkar khat a ni hmasa ber lanna hnuhnung ber han en tai la. Korin thawnkhat bung 60 chang hnih. Ni sarih ni hmasa berah chuan mitinin malsawmna inhmuang zia zelin dah khawl theuh ula ka lo kal hunah thawhlawm khawn reng a awm loh nan a ti a. Hei pawh hi chawlhni a thawhlawm kan khawn ang hi a niin a lang lo. Chang khanna kan hmuangin Kristian, a bik takin Jerusalem a awm mi thianghlim te chhawmdawl ngai, tanpui ngai te Tanpuina atan Paula'n Galatia zin laia thil pek a khawnsak angin Korin mite hnenah pawh lo la khawm ve turin a hrilh mai a ni. Kha mi thianghlimte tana chhawmdawlna thil pek bik, gift, a kha Sunday nia lo la khawm se lan mahni inah theuh lo dah khawl se a ti a. Chuvang chuan Chang thumna sawi ang hian khawngaih thil pek a ni a. Chawlhnia thawhlawm kan thawh ang, lawmna thawhlawm, offering, kan tih ang hi a ni lo. Chuvangin Bible-ah hian heng bak Sunday, ni sarih ni hmasa ber sawina hi hmuh tur a awm lo va. Heng zawng zawngah hian chawlhni anga Sunday an hmanna pakhat mah a awm lo a ni. Chuvangin a hma kan sawi tawh ang khan hruaitua leh mithiam thusawiah te kan innghat tur a ni lo va. Mihring ve mai an ni a, mihring a rinna ngai chuan Lalpa rinna ngai tha zawk Psalm 180 chang riat chang kuah kan hmu a. Hruaitu a rinna nghat suh u tiin mi ka bung sarih chang ah kan hmu a. I thinlung zawng zawngin Lalpa ringla nangmah hriatna a innghat suh tiin thufing bung thum chang ah kan hmu bawk a. Johana lehkhathawn pahnihna tu pawh Krista zirtirna thu a awm reng lova khum chuan Pathian a nei lo ve tiin Johana lehkhathawn pahnihna bung khat chang kuah kan hmu a. Chuvangin tu pawhin eng nihna pawh chelin eng dinhmunah pawh lo ding se, a eng anga degree sang pawh lo kawl se, Krista zirtirna a awm reng lova a khum a nih phawt chuan Pathian nena inzawmna nei lo an ni tihna a ni a, rintlak an ni lo. Chuvangin an ṭanhmun hi Bible nena inkalh tlat a ni. Awle, a lawmawm khawp mai kan zawhna te fiah fel fai takin Bible atang vekin min chhan sak a, kan lawm tak zet a, kei pawn ka hlawkpui a, lo ngaithlatu te pawna in lo hlawkpui ve ngei kha ka beisei a. Awle, tun atan chuanin khami part two kha kan duh tawk phawt ang a, zawhna hi a la tam khawp mai a, part three na te pawh ka rawn la ti chho zel ang a, lo ngaithlatu te pawn part three na lo chang leh turin kan sawm duh cheu a, thlarau lamah inhlawkpui ngei ka beisei tlat a ni. Awle, inzavaiin part three ah kan inhmu leh vek dawn nia.